Chutah chuan mihring mihrinna kan naute an nih avang leh Kohhranin quarter a thleng tur an tih avang khan thlen chu ngai ni mai a. An nupa, Pastor nupa khan lo hreh lutuk a. Thleng anga ka chanchin hian min hre ve si a. Ka mitte that chuan rei deuh kha lehkha ka chhiar leh ang a, dar khat vel chu ka muttui lai tak a ning a, chutah chiah chuan an nau kha rawn tap ang a, ka chhang harh ang a, an buai zo vek dawn, chu chuan lo hlauhthawn ber a ni a. Mahse kan thlen zan atang chuan Naupang tap chu reh ta daih mai, a nu leh pa khan a zan khatna a ni ang, a zan hnihna an lo en zel a, chawlh kar hnih thleng khan a lo tha hlen ta der mai, kan haw dawn khan min hrilh ta a, e pastor a ni lawm, ka naute ho nen hian i ina kan thian zanah hian mahni ka naute ho te pawh hi a ni zawk mah mah, Pathian chibai hian buk thin a, Pathian awmpuina a taka kan chan chuan Kan thleng in te harsatna zawng zawng hi reh thin a ni ka ti a. Pathian ming fakin awm rawh se. Pathian chibai hi buk ber a. Mah rawh chu pawimawh ta deuh mai chu. An rawn chhuh thlak dawn lam hian Burma lamah chuan kap an inchuh nasa mai a. Zan kha chu san miau kan awmna veng mi hian pet ve a. Kan striker khan lehlam kha um pha thei tlat lo va, hruaitu pakhat in um pha ta che tih a a hahthlak a ni aw. Chutah chuanin zan kha lo meng rei deuh nge mai, a han hauh dan lah hi a a hnial a hnial theih loh. Ronaldo pawh i ke ang ke hnih nei a ni. Ani pawh mipa nang pawh mipa. Ball boot ka duh ang ber chi te ka lei che. Tlan ta che. A va kal a, Ronaldo hian chak deuh mai a tlan hmain chawhmeh tui tawk a ei tih hi i theihnghilh tlat a ni ka ti a. Nanga an tam mai mai ei hian a tlan chak thei lo. An ṭam ringawt zing zan ah hian tlan chak deuh mai tura in beisei chu a beiseitu lam hi kan nun a rawng lampang a ni. An eng Rooney te an tlan chak lam an tlan chak hmain an chawhmeh ṭha deuh an ei tih hi theihnghilh palh awl deuh a ni. Ṭha deuhin nung rawh tih ringawt te chu. Min Pathian awmpuina taka chan tlat loh chuan kan lang hian unau deuh a daih rei lo tlat alawm le. An la lo ni bik hlei nen. Buai thlak tlat. Aw, kan khawvel mi ropui te hi an chaw ei ang hi i ei chuan i chak ve khawp ang. An chaw ei chu anni chu rawng an bawl hmain, hna an thawh hmain Pathian chibai buk phawt tur tih hi an lo hre tlat ang. Mapui lo inring teh. Aw Pathian nang lal ber i ni tih kha i i hemi khan kha lam ni lo na helam khan Pathian chibai buk kan tih chu eng ber hi nge tlan chak rawh tih ringawt a tih thei bawk si lo. Pathian chibai buk rawh zin tuna i lo kal hi a chibai buk i ni lo em ni? Ni nang! Kan inkhawmna zawng zawng te hi ka chhut thin a, Pathian chibai buk mial hun kan zo thin. Ka rawngbawlna te hi ka chhut nawn leh vek a, Pathian chibai ka lo buk lem chuang lo bawl ve tawp. An in phawt ang e. Bawl phawt a ngai tih bawk an in phawt hi ngai ve lo. Pathian chibai buk kan tih chu enge tih chuan hlaiin in sa phawt ang. Aw Pathian nang lal ber i ni tih kha chang khat chauh kha kan sa ang a, mit kan ching ang a, ban kan phar ang chang khat chauh ang le. Pathian chibai buk chu a hnena sual thupa chawi pawh i ni lo va, malsawmna min pek avanga amah hnena lawm thusawi pawh i ni lo va, kan mangan thu hrilh pawh i ni lo va, kan duhthusam hrilh pawh ni lo va, mi tana dilsak pawh i ni lo va, sual thupa chawi pawh i ni lo va, Pathian i ama chanchin han hrilh hi ni. Pathian ming fakin awm rawh se. Pathian i a chanchin hrilh lo pawhin a ropui lo em mi? Mahse Pathian thuruat chu ama chanchin han hrilhtute hnenah ama mizia hi a zek zawn lut thin a ni. Pathian ming fakin awm rawh se. Aw Pathian nang lal ber i ni. Sual thupa sawi lo reng a duh zawng pawh sawi chuang lo. Enge hnathawh kan rilru te min lo en thin a, engkim ka ngaihtuah zang zang pawh i lo hmu reng. Sangkhat zanga 14 October ni 12 khan Martin Luther-a chu a thurin avangin Pope hma ding tura ko a ni a. A thianpa ama thu lo zawmtu in Pope hnenah a dilsak a, Nang Pope em hmu loin i hnuai mi nen inhmu zawk rawh se, ti a. Pope hnuai chiah mi assistant chumi nen chuan October ni 12 chuan an hmu dawn a, a thurin a hnungtawlh thei tawh si lo, a sawi fuh loh chuan a lu an tan dawn si a. Patling thu zuk thei tawh si lo, kal zel dawnin mihring ve tho kha nia thih a hlau ve tho. A rilru zawng zawng chu Pope huatna in a khat a, kal sual an puh vei thur. Kal ngei chu ngai a ni. Kal ta a, kal kawngah chuan He hla hi lo thleng ta a, Aw Pathian nang lal berin an in chuh chu Pope a lal ber a tia, Roman ho in an in Bible a lal ber a ti. Aw Lalpa i lo lal ber e, Pope ka huat lituk zawng zawng pui min lo hmu vek lo le. Engatinge nang hi i lo muhil ngai reng reng hi min lo veng lam le ti. He hla hi a thluk nen a thu nen a lo thleng ta a, kal pah chuan Pathian chu chibai a buk phei ta a, a hlauhna zawng zawng chu mumang atanga kan thang harh ang hian reh zo vek a. Chutichuan a tih tur ang tak chu a va ti thei ta a. Chutah chuan Pathian chibai buk kan tih hi awl deuh mai nia sawi chu. Pathian hi a nihna i hriat zawng zawng hian hrilh rawh. Chuti ngawt chuan han ti dawn lang engkim siamtu i ni i tiangah minute nga vel a zo daih a. Chutah chuan Bible chang bai hat deuh erawh chu a ngai. Aw Lalpa, i ngilnihna chu vanah te khian a awm a, i rinawmna chuan van dum te khi a tawng a ni. I felna chu Pathian tlang te ang a ni a, i rorel chu tui thuk zau tak ang a ni. Aw Lalpa, mising leh sa i humhim thin. Aw Pathian, i ngilnihna chu va hlu em! Mihring fate chuan i thla hnungah in chuh thin, anni chu inchhung thil than an tlaih em em ang, i lawmna lui mi chu in tir bawk ang. Nunna tuikhur chu i hnenah awm si a, i engah chuan eng kan la hmu ang? Heng ti Davida ten Pathian chibai an lo buk dan a ni a. Chuvangin i nei haw anga unau Psalm-ah hian a bik takin Psalm number pariat chiah hi a hlang hlak a awm a ni a. Chu loh dang chu Psalm-ah hian a tam ber a. Nehemia bung kua chang ruk atanga zawh thum hnih thleng te pawh kha Nehemia tawngtaina pawh kha en rawh. Pathian hi a nihna hrilh phawt. Chutichuan heng Bible changte hi kan bai hat bai hat a.